chak chuak movie re kepa a video tharnen kalo lom le efeka cheu tun tuma chuan kumsang ni pakwa ti chua thriller drama movie dog tu ti chukan thlir hole don ani movie bulin tanna chuan rol thar pakhat le tleirol pani te an ron langa an pathum hianin una wan ni he movie a hian hming an nation palawa chumi ani awang chuan thlir tu telama thlir le ngai thla kanom jok nan mi patlei rol hi mic kan tianga meichia te hi chu a u zok hi Mary kan tianga anau zok hi Stephanie kan ti mai don ani an pathum chuan pindan pakhata hian audio te phian lo ngai thameka masela chu an thuzir le ngai thlak te chu khovel pa ngai a chuan adik lo vekani te pa an thil ngai thlak chu si chuanin wooden chair asoi anga dai anzir tira audio te an ngai thlak zo nu chuan Stephanie chu rontong chuakin infiam na dangdai takhel puya hian a unau te chu aron soma an kut chu tuiloma an chi a thewanga chuta a point nung ber chu an ge ma chuan hne tu ani mai don ani Mary chuan atopa tunge da rei theiber engtin nge kan shiatanga baka he kan game hi engi amingte nireng reng tia zo chuan Stephanie chuan a shiat bik lo thu in alo chang ani atuka chuan an pa chu ron langin akianga chuan nula pakhat Christina chu a motora chuan a chuang ve a ma se Christina imit chu tuam sak tlat ni in a chan po pa ber chuanin Christina ina an chen mun kalkong a shiat adu lo wang ani a reilo te hnuwa chuan pa ber chuan banghung chunga alu fel hnu chuanin Christina imit an tuam na chu a phel saka ti chuan Christina I chu afa papindana chuan shroilutin afa pa nen chuan a khar khuma afa pa le Christina ite chu hunom tak mang turin akal sanani ani dan phung dik tak in shiat fe war the nan khan soi fia le deuh hlekanga bangin hung chunga hianin pa ber hianin afa ti chu akhung betlata an no sian lai atang to in pon lam reng reng hi an la hungai lawani an nu le pa te hianin dot lir shilin pona bang ramri china an pen chuakani chuan lo om lir om thu chu an shil china an fa te pathum hianin voite khatma chu an ramri kham chu an pel ngai lawani pon lam boruak chanchin le om dan eng ma chu an sheve lawa an nu le pa te na an hnen an soi chau chu an hriat chhun chu ani bokani movie chan tir lama kan hmu te po kha apa in apek ni in an nu le pa chuan an fa te chu an thu hnuai op bet tlatin an fa te chuanin an nu le pa te thu chu a koya ngilin an zom vek thina pa ber chau chu in atang kal chuak theini in kar mangin akal chuak mai zela pon lam chu ke in akal chuak ngai hau lo thung an factory a chuan pa ber chu kal thinin Christina I chu chulai hmuna security na thok mek tu ania an ina chuan shroi ho ze in afapa nen chuan amut dun tir thina a chan chu afapa ti sa chak na lama amamo te pushuk saknan Christina I chu mang thina ni chumi atan chuan a hlo ba ka poisa dang po apek bel thin bok Christina chu mike nin an fan photo ram an fan dun hnu chuan Mary chu awabia ani hnena chuan a hairband chu muin zana a eng vet thei thu te chu a shil velani ma se Mary chuan chu tiang thil anu le pa te na an lo shil ngai mi lo wang chuanin a she thiam lo hle a bang bo hle ani Mary chuan Christina I chu zanria e ve ngal tur hianin a soma ma se Christina I chuanin apa ina a tha to dona wanga akal mai a hun to thu chu a shilani Christina ina kal san hnu chuan an unau thumin audio chu an ngai thalia thil thar an thiam bel ve zel bok na an tho thata piangin lo manatan sticker an dong thinani chuti ni lawa an tho that lo chuan pa ber chuanin shemna a pe thin bok an nu le pa te chuanin hmingpo an sak ngai lawa chungki ma zanri an kil thap lai chuan chung unau pathum te chuanin an pa hne na chuanin engthu poimo tak nge zirtura aron hon chuan zota pa ber chuanin afa te pathum hne na chuan thale zwa zo kan nun manga thuoi tur chuanin ashilani zanri ate anei kham hnu chuan video an en thapa ma se an ina TV a chuanin engma chuak ve ngai lawa video hlui an en to hnu chu an en non tluk tluk reng mai ani atu ka chuan mai ka chuan apa kar chu silfai sakin an ramri hung na bula hnim chu abia a dikta ka soi chuan anu le pa te chuanin chu an bang hung na pia chuanin ama anga rol thar a ve thu an lo shil to wang ani a mai ka chuan lung chu an in hung na pia lama chuan a vom phaya chu tianga athil tilai chu anu le pa in an lo hmu awang chuan mai ka chu shem na pek ani ngai bok chumi hnu chuan pa ber chuan a hna te chu in lama chuan a thok tana Stephanie chuan a u hne na chuan apumana thu chu shilin Mary chuan a thei ang chuan in a buai puya
hetianga anti chanchu doctor anom thina ni ti po engma an hriat lo wang zo kani ti chuan Mary chuan damdoi chu hnimin a tho chuak masa zok zok chu hne tu an yang ti na shila ti chuan hnim hlum nana an man thin damdoi chu la in an hnima chumi hnu chuan ni khoshelavin anom ta ni mundang aron langa pa ber chuan a tho pui te hna chuan anu pui chu wheelchair a thureng an ichina wanga a chhu ave ngai lo thule chumi awanga an chanchin hriat tur om lo ani thu chu alo soivel luama an in lam churon langin telephone pakhat hi an kola nu ber chuan an pa chu telephone a chuan a bia chuti lai chuan Mary chuan anu ina phone a hmang lai chu alo en thlarenga ma se telephone chu engi ani chia po a hre chuang lawani chumi ani awang chuan Mary chuanin anu chu ama le ama in betura hianin angai taringota pa ber chu ron lang vele in factory a hna te a tho zo hnuin ui training an pek na thina chuan a kal koya ui fing tak zirtir to sa chu le tumani a chan po a fa te anga a thu hnuaya ada ngal the kha adu ngal wang ani a ma se ui fing chu leitura fing tak chu an lo nei mei to lova chu tiang ani awang chuan pa ber chu in lama chuan a hole tari ani a chung te tana athil hon kom le thilin ziak in bel ta chu ala thaveka a chan po tu ma she thiam le siar thiam anom chuan lo wang ani nikha chu nu ber le afa te pathum chu in biruk siakin afa te chuan an nu chu an lo zong meka chumi hnu rewak lawa chuan Mary chuan arokin chang chu an bang hong na le lama chuan avam chuaka a chan po a phena chuan maika chu a om aringani atuka chuan pa ber chuan Christina chu aron shruai hong le a chumi tum chuan Christina chuan maika chu a englo teli asak tur hian atia ma se maika chuanin alo li asak du boxi lo chumi ani awang chuan engma chu antile talawa chumi hnu chuan Christina chuan Mary chu vabia in hairband apek tur thu chu ashila ma se chumi aya chuan aro hlu maikan ali asak du tak lawa kha ali atul don ani Mary chuan athu soi chu lo pomin Christina i ro thil chu ali asak ta duai duaya chumi hnu chuan a soilok ang ngein Christina chuan a hairband chu Mary hnena chuan a petani Mary chuan athil thiam tharang chuan Stephanie dar chu ali asak vela chu thil thlen hnu chuan Mary le Mike te chu anin fiam na lama chuan an toy chu ramri hung na pon lama chuan an vom liam palani chumi ani awang chuan Mary chuan kut ator pha le ta a pa ber alo ho hnu chuan Mike chuan an thlo na lem chung chang chu shilin an bang hung na atanga fit ni vela hla a atlak thu chu ashila ti chuanin pa ber chuanin thlo na chu akar la chuakin a chhar sakta ni atuka chuan Mike chuan an huana chuan zote pakhat hi a mulol maya ahma in ramsa le thil nung dang khoi chi chu an la mungai mi alawani chumi tum chu an voi khat ram sa mu na ani nge nge afarnu te chuanin an lo hlau hle a Mike chuanin bakche lian deuh hianin zote chu a that ta de ani nu ber chuan an pa chu phone in thil thlen dan kim chang te chu a shil hre thuaya pa ber chuan ngai tu na thar nei in a thuam no te chu a zei thler chiama akora te chuan rong sen atat nual bok chu tianga kor sen nuang le kor che theng phung te in bel chung chuanin in lam chu apan ta a in a thlen chuan afa te hna chuanin zote in a be thu te chu phwa sopin afa te chu abuma pa ber chuan afa te anin hungna china an pel lo the dan tur chu ngai to in a soi thei ta chiam mai ani ui anga bo wak wak tur chuanin anu pui fanau te chu ashila pa ber soyang chuanin an ti ve mai zel bok zana chuan nu ber chuan an pa hna chuan nawa pai thu shilin phira pai thu chu ashila pa ber chu afa te pathum kianga chuan vakalin tui chunga tholawa om tur hianin atia chuta chuan Mary chu hne tu ania apa chuan Mary hna chuan athil ti in naw phir an na konga apui hle tur thu ashila atuka chuan thlona chu anin zon wan sanga chuan ron thloka afa te chuanin anin omlem na thlona lem anglek tura khanan ngai ani pul chunga chuan sangha achua Mary chuan sangha te chu alo muin sak ni tura chuan alo ngai mana afanu ina hlo ema wang chuan apa chuanin atihlum le ta veka chumi zana chuan pa ber chuan afa te hna chuan an ha ui ngau chu a balani phot chuan in chu an kal chu arem ti tur thu ashila ma se chu tiang thil chu an upat ma lo chu a thleng ngai don si lo zanria e kham nu chuan hlangai tha in an zawai chuan laman thaya pa ber na asoi dan chuan an pu fa pa ania ma se ani nataka chuan ama chu pa ber ani le loisi ti chuan pindana lutin
pa ber chuanin hla asa a atuka chuan Christina chuan Mike chu amumanga apa ne na alo mudun thule zombie anlo chandei thu chu ashila ma se Mike chuanin zombie omzia chu ashe reng lova a omzia ashiat miau lo wangin anu hnena chuan zombie omzia chu azota anu chuan zombie chu an huana pangpar engtero te soina ani thu alo shilani oi omlo ve khop mai Christina chu Mary kianga chuanin in lia tir tur bukina kal le a ma se tuntuma chuan lia chawlo po thil dang a phutani te chuan Mary chuan Christina chu Hollywood movie tape chu kan sak turin adila Christina chuan adil na chu alo rem ti ani zana chuan Mary chuan movie chu arukin a ena ma se apa chu ron lang thut Mary chuan lam chu alo siam ve takna a pa berin movie chungchang chu alo sia tak thawang chuan Mary chu a shem ta a ti chuan Mary chu anaw hnena chuan kalin ama na aming tura phwa thu chu shilin raso ani thu ashila pa ber chu Christina ibula chuan vakalin afanu movie alo peka wang chuan aching ta shepa chumizan vek chuan Mike chu apin dana tang chuan lo au chuakin anu le pa te chu an ron lang thuaya Mary chuan dot lo soin zo te ina Mike a chut thu chu ashila ma se ani nataka chuan Mary chuan Mike chu ama chut zo kani pa ber chuanin anupui chu shroin a peshanga Christina chu an ina shwai lu to lo tur hian a soyani anupui chu tong ve in me chadang tu ma shwai lu to lo shim tur hian in shila a chan chu an fa te ta na a lo thon om thu a soi pa ber chuanin thuthuk na siamin afa pa chu me chadang mut pui tir to lova afanu upazok Mary ne na mudun mei tur chuanin ashila atoka chuan Mary chuan anu telephone chula chuakin an en chiang vela pa ber chuanin anu pui ne na ani nei na champha ani thu chu afa te hne na chuan alo soi meka ama ang boka an lom le tur thu ashil Mike chuan guitar perin afarnu pani te chu an lam thunga Mary chu tlema lo upadeu to ani boka lampo athiam bi khop mai a ui ngau chu bal thoi se po ati hle a apa anga in chwa san ve thei thoi chu achak to hle ni Mary chu bol in lama chuan lutin a ui ngau pani chu tibal luin apa motor hnunga chuan abiru a bol ina apa alu chuan thisen lo om nuai le ha lo tla chu a mu te chuan rang taka chuakin afanu upazok chu in hungna pon lama le in chunga te chuanin azong vel chiama ma se a mu zo tangang lo afa te kianga chuan an u chu zo te na ati hlum to thu chu ashila chumi awanga anin hungna pon bang chu pel ngai haulo tur hianin ashil ngal bok atoka chuan pa ber chu dan pa ngai angin na thok tu rel chuak le a motor chu factory pon lama chuan da in alu sana Mary chu motor hnunga tanga lo chuakin khovel mi te thudik chu azir thiam don nge ni a thochama wangin motor hnung chunga khanin alo thireng to don angai tu ape deute lo ngai tu achun zomatan kan kheke ka video te min lo thir sak thina wangin lom thu ka soya ka video te hi mu no min ti ani chuan khongai in min lo share in min lo like sak ve ngei donia video tharnen ka lo let le watang